Akmana chuan tuman an ring zo to lo ti shathiamin reporter pakhat chu awan hnai sur sura reporter hne na tang chuan ahmalama firatan Serkan ate inrem na lekha a thedar thu te kha a chauta a firata chu panin thiam takhian avadop ta Serkan an ithil ti kha shiani chuan I chana chhevia wang ti na vauboka edai chanu lo yar po khan chung thu chu lo shive in ani po chuan firata hne na chuan thudik soi mai tur chuan alo nur ve a an in belai chu selini chuan lo shi phabok akman chuan fereta thilti diklo churem changa la in selini hne na chuan company a achan za apangala bang chu leya adil ve ngal maka selini chu amang ang to nge mai feretan ama ka nge ya a in puan ma chuan selini chuan Serkan hne na chuan thudik chu asoi ta veka fereta chuan anin soirem na le khathem kha press ho hne na atilik out ti chu asoi ta ni edai po hian asheveringa mase ala shil lo mai cheni kha atia tin ka share za pangal om hi inne na ka pe chenga ka bang bokang atimak Serkan a chuan chutiang thu chu alaka mi zongjongin anlo thup ti a sha chuan alom lo nge mai mase thatta ka zilin thil engma thup nei to lo turina shilta a akmana ero chuan ti tura nei to lo wang chuan Italia kirle mai lo chu ti the nei te lo company a IO turin me che pakhata da a akal ta da ya Nula hian alo tho tira tang phatin edai le Serkan ate inkar ti chhata tum hal ringot mai Serkan a chuan elevator lau tak edai chu ka ina lu puya edai hlaulu tuk chu atal boy le don ta Serkan a chuan shethiamina kwa wata chutia in kwa reng tanana na chu anin foble ta chot mai edai po chu mak takin a har le ta vela Serkan a chu athil ti swala wangti khan ngaidamin an inkar chu thale ta ma se anlim lai ni chu arei don lo akman IO tur chu office a chona ron lut ta zan mai le edai chuan athil mu chu mak atinge mai office lo pen nut me khi api nge ani tlat atak taka chuan edai hi mi hausa thla ani in api hian anu kha adu lo thin le a afa panu puya ta na adu miaw lo wangin anin karpo ti chhata tumna sa thin le chutiang ani awang chuan edai pa chuan anu pui le afanu te chu a intan pui ta topa ma se vanduai thak takin an in satu te chet polo awangin annun na an chan ta siani kha edai hian api hi a ho ema anin zomna ati chat vekto ma se tuna beise lo dan ang dewin anuna alo lang le si api hi mi an lave takni in Serkan a po hi aron muhiam ngal ringota edai hian Serkan a ai hausa le thil ti thei pasalata nei se du ni api hian anin kar chu po chen arom tumdon ta an HR director balkai chu man tangkai tumin thingpui dora te achol pui ta ngala balkai han Serkan alo ngai zong vereng boknen anin kar ti chha chu achak via wangle nabana chuan balkai chu Serkan ina chuan avakal tange ya nathil chuan lamin ava inta lut vela Serkan la chuan lo she thiam hek lo le balkanin akuta ti pemlui te chu atwam sakta vela zanin chu ka van nei don ani hi ti in balkai po lo lom ruviawa abeng be king chu sofa a chuan a thlaului ta vela thilten om tak arwa man ti chu a shat thei vane thak takin eda I aron lang hlola balkai Serkan ina alo om ngot chuma ka ti deu ma se Serkan chuan nathila alo peng lokani hi atisam eta me che swalri ru avan man lo tak edai ero chuan a she thiam ngal mai engtine motal o tir chi atum chiang mai ti in chung vel chu adapa arin ange in sofa chuan balkai beng be king chu muta chat ma se chuti chungpo chuan Serkan chuan thil thleng chu la she thiam lovin balkai chuan a thlau palan yang alati shrama edai thinarim atu ka chuan balkai chuan Serkan chu an mai seu reng maya Serkan a buai lai takte chuan a pei khok te ki artui chu ti tliak luin a ke chu a builder ta vel hiala Serkan la chuan ati der ti she thiam ve heklo ava buai pui ngal zunga edai chu chutia ani buai pui lai mu chuan asale pap to balkai lemchang thiam lo lutuk akara Serkan an alo oi zel chumak ati zok balkain ati derani ti fin fianan edai chanu chuan damdo ina shwai lue tum tangata ta mel chuan balkai chuan hlau thongin a ke po chu adam le ngal top ma se ni dang zela po chuan Serkan a bul le avela chuan atap kwa reng zel si edai la chuan a thik lo thei si lo ma se hei takhi Serkan tan chuan lomna atling le dai edai thik thu wang ati tau lai takte chuan thlem nuam atia trong kam thlum tak taka thlemin edai po chu ami pa mangai laka chuan amin le mai zela anin karti chet du tu api chuan an chan chin chu alo ngai ven reng Christmas party na a chuan Serkan chuan
edai chu a bracelet moi takhi pe in a bial nu ni le turin a soma edai na chang don cha tia chuan police ho chu an ron lut ta thut mai Serkan chu sum manga mi thlem lung oi tuma wanga manin lokapa an khung ta in mangai em te chu sel kong khar chuan adai dan ta si nakina chuan edai chuan api thil ti ani aring thiam hal chata api hena chuan Serkan chu chwa zalian turin angena ma se api chuan ril ru chu a so son du hau si lo Serkan pu chiat na tur thil dang lo langai to bel so edai nu le pa thi na amo phur tu ate chuan ala pu ta deu edai chuan Serkan chu a chen fel lo chuan press ne na ni lo deuin a hek to mai don si Serkan chung chu a pik don lu tuklat edai chuan du thlan tur dang nei ta lo ril ru na chung chuan api thu chu a zomangai ta Serkan chu rei lo te nuwa jela tanga chwa tir ni zuya edai te na vakal chuan edai chu lo chuak du hau lo anu te la chuan edai na ya hian om to lo la chang a lo la ti zui Serkan chuan a shethi ham lo hle a office a po chuan edai chuan a bengam mang to lova balkai la chuan nuama lo ti em thung heti khopa an shi om to te reng nen an shi om na bel cha tu tur mi pakhataron inlan bel don zui api chuan company a chuan mi pakhataron shwai lut ta a ming chu seimen ani in tuial thei manga sumdong lian ani a hausa rem hle a Serkan a in a let za zetin a hausa zo khialang an office a lo lu ma sak ber ni tang chuan edai chu alaron mel tai ngal em zui na tho na tura po edai khoi pui khirh kha du a Serkan a chuan seimen a mi zia chu lo man thiamin a mei chadu lai chu chu sakatum tia shengal Semen chu edai ma chuan a pi chuan lo fok ve char bok semen a chuan in sak tumin a in sak na tur hmuna te chuan idai chu akal pui vela anu sha dreng nan in chu sakatum ti te shilin nupui fanau te ne hlim taka oma du thu te soitel tu a edai laka chuan langlo te mala ka tumani ma se eng angpon mi thatak angin lang ma se edai du zonga ni tatlaw apila chuan me bela tumna sa sau Serkan pa chu police ne na chuan do ta hek le in mantir dan mo langai toileta happy tar wang hian Serkan te chung kwa pu an ke chemai theni edai la chuan api thil ti tum shevek ma se ti the nei si lo chumi zan chuan Serkan chu govin pa ngai takina in chen puya email ka mu hian kanu le pa te ka she chuak thin ti in an mani thatu pasala ka nei ni chuan ka chung kwa ka ti ming chhia ti na ani do na sin ati ta topa Serkan chu ril runa takina kalsan ta ni mitsen veka idai pi in a mu chuan alo lom vur hle a ma se idai khan lema chang ti reng a she silo Serkan chu thenderin api chu ti lung oi phat atum lek chu ni in ma se Serkan chuan edai lem chan chu she thiam ve silo thinlung ke chevekin alo oma edai chu piak pu abeto ngai ta lo hial tin edai mu pha lova na a thok tai zel bok ama ero chu hetia a hian edai ngai chu a thalo ve le bok si Serkan mu thei dan tur chu dapta Jum khat chu lekha poimo pe ka ngai ta hlak maya chu churem changa la in Serkan omna building sak lai chong sang taka chona vakala step thui taka zo nu chuan Serkan omna chu awa thleng ve thei ta shama tholoi chung hian Serkan chu vapanin lekha pe pa chona va bia a ma se Serkan chuan alo be thadu mai silo edai in ngai tlom chapo chuan angai theile ta lo a hoisan le ta mak mai chutia ti tausan chuan Serkan chu anui azale loi si hemi te pahni hi chu inrem thei si lawan va han ni chiang tak zan kha chu balkai chon Serkan chu zanra gil chwa puya soma Serkan po chon alo ove mai buka ma se an restaurant kal na chuan anrem rat sa ti sha takhian edai pi chuan edai le seimena chu aron kal pui ve ta chat chuta edai chu seimena chuan scarf peya edai chuan tungia ti elni arung ngai na zong takani thu te chu soin alom mel hle chu tong kama wa chuan Serkan chu asapap mai ani po chuan edai ti el tum ve in belkai chu apang te ade tir chin ta vela edai thik to ka tling le ta ema musical rik ta ka chuan semen chuan edai chu lampuya som ve a lam turin an tho chuak ta tia Serkan chuan mu shi oma ti em wangin bathroom akal ta dei belkai la chuan rem changa alo la mak Serkan in tura chuan damdoi lo pol fel man veklat nakin dewa chuan Serkan chu a omda na dikkat lo ina ho in akhuma chuan amuta zuar mai belkai chuan edai pi chu chanchin awa shil vei thlap chu ta le api chuan edai chu Serkan ina file la turin atir ta chat mai edai awa thlen chuan mei chedang lo om chu amuta Serkan kor ngei mei chu alo la hazui ma se edai chu anrin anga ol sam chuan anbum thei hau lo belkai thom no chu la in a no chuak ta dai Serkan alo har chuan edai chuan alo din chil reng to a ma se anin hau chhun zom le ngal boxi hetia anin hau na hian anin mangai na na sajia pholang chiang loi si
ti chuan indu ton takhian anin foble ta zan hun an mandun nu chuan edai chuan Serkan chu adu tu tlat mai Serkan nei ngei turin ariru asu nget ta sau sawa Serkan chu meeting a kal turin thlona chuanga edai chuan ron panin zungbun panhi hi aron kengwa wa bok chuta le Serkan hena chuan nupuya nei du ngem ti azot tamya Serkan chu awahan lai tak atong ba noi lai tak chuan edai chuan voi khata zot nun le Serkan chuan o ti in a chang ta zongbun chu inbun tir ve in engtika ma in kalsan to lo tur chuan an in tiam ta ve a company office lama chuan edai pi chu an thut chil tara na Serkan chuan jiala min da in company hian min lak sak tum ma la edai nen hian kan in chen don chuang lo ati venga ta an kara tu po sang se in ne an tum ve tlat api chu thin rimin kalson ma se an thopui dang de chuan an lom pui viau thung tlaya chuan idai te na Serkan chuan a thian te chu alian puya atira chuan an hlim tlang ve ngei mai edai thian te po chuan in fiamna Serkan thingpui tura chuan chi an lo tel tia Serkan a in chuan a hakna sa hle an hlim tlang ve dur viau ma se idai pi chu lo tong chuak thutin katunu hi ariru iti na sak chuan ka ngai dam don lo che ania ti in ron wawa Serkan po chu tin lo turina in tiam ve bok in hwal na pa ngai nei tha in anin kara in huat na reng chu abo zota adota chuan edai mo kor hak tur te chu thangin in ne na tur bwa sei chuan mitin mai chu an buai hle a kar khat nu chuan in ne na mun tur pu an pe fel ve ta ama ero chu monu le mo pa anin mu ma thlau chuan thil thalo a thleng tatlat Italia an project fund ta buaina oma Serkan chuan avakal chilangai ta thut ava sign vat lo chuan cheng makta duai tel an chan don tlat idai ein siam lai chuan Serkan chu lo lu tin ron ko a ma se Italy kalangai thu han shil chuan idai chuan ava she thiam lo in nei ni takamo pa han kalbo de chu a om lo ve bokatin ni Serkan la chuan darnga ma in kalo kir le angati tang mai boxi chutina na chuti in edai po chuan akal chu a phal sak ta shrama tlaya lo ni chuan edai chu mo kor ne na in thuam up to a akyanga omte chuan moyan ti thuan shil sap anu te chuan thimoi tak lo pe in hei hi inu thi ania aboral ma kha min pe a atia dadam se chuan an mu ve chak ngotang chati pa chuan amit tui chu shupa zewa Serkan nu po chuan edai chu an chung ko ro chun zungbun lian tak churon pe in du sakna aron hlana ma se anin nei na hian api chu aron lang ve tlatlo ama local lovin thil pek thata ka lo thon zo ka company a share za assembly panga chu edai mingin aloda thlap edai lom tuk chuan a oi theilo hial zok chutia an hlim em lai chuan chanchin lom on lo tak an sheta thut maile Serkan chuan a thlona chu ache swal ti an sheta edai chu ni kho shilawina tlungal topa thani aliam nu po chuan edai chu mangchhia in ala bo boirenga company a chuan lalber ni to ma se a hlim thei chuang lawani ma se ni kha chu thi to anga angai apasal tur ngei mai kha himdam pia hian alo kir le thut edai bianga chuan lom wangin mitui alwang nya ya Serkan chu fa ko in alom zia te avashil chiam maktak main ma se Serkan chuan kabial nu chu midanga lom alo ti dai si thona an che swal khan alu chu na takatawin asha dreng na chu a hlau chen chu ni in sanghaman tu pakhat hian lo chan chuakin himdam takin alo omrenga ma se asha danin abial nu chu selini ala ningar ngar dai ne na anin ton chin chu a sheta haulo selini la chuan an accident ti ashatin alo en kola a thwa ka lo suk sak ngar mai si edai chu miswala ngain a company po chu a chu saklui emo ati hiala eng ang khopun edai chuan shilin an thalak lui te po mu tir ma se a oi du thlat si lo selini hi kabial nu lo mati chuan edai chuan a hmaya a beng hiala ma se eng ang pon thil shelo po ni se edai chuan beidona tum lo anin ton ma sak ber jum ang khan handcuff chuan an kut chu a thlun zom le vela omzia om thei si lo eng po ti se Serkan thin urna asyam na sa zwal sau chu animaya selini chuan handcuff hon sak tur chuan mi pakhada kowa anin thlun zom na chiat nuwa chuan selini chuan edai nena Serkan hi engtika ma min chu sak to lawang atira tang khan inin kar hi afu lo shim alom atita edai chu ake chevek hi aniber engtik lai mei bua apasal hwal kyanga selini a om chuan amit ati kham tak zetani ati ngai na shelo chuan Serkan chu ava fop ta topa ma se Serkan chuan engma sha chwa pha si lo chuta Serkan chu thau thutin selini nena ani nei tur chu asoi tamai abul omte chu an ngoi thup Serkan hian ati der hial aniang ti mai tur khopin mak an ti ni ma se achang tu nu nge ami pa mangai chu thla tum haulo
ni tin mei chuan abul hnaya chuan omtumin zoi muanga athin lunglak le te dan tur chu angai to char char ni kha chu thing pom tun chung hian edai chuan ake abil tlat mai chuta le serkana chuan aron pom tanol mai athluak chuan thil hria cho anei tran emunili o ti mei tur chuan ami zia chu adang lam sot taviao anua edai chuan anin hwal masak zo ka ha kha aron ha chuak le ngata serkana hmelṭha a chuan amma athil thleng chu aron lang tran to war mai ma se athil hria chwa ve chhun tela chu atoi si selini la chuan serkana chu alo ta nei mya to mai box inen anin hwal na zungbun te chu ala inti theipui em zuya edai chuan achan pa dani sa chu chulai hmuna chuan alo tel ve ti sha in man tangkai tumta serkana thik thu ti chhia chin na deni sanena in nei tur ang chuana in soi vela mi po chuan mak an tinge mai ma se serkana ero danglamna om hau lo thung atu ka po chuan edai chuan a balun don te chu keng kwalin serkana shat lai te chuan abial pa beder vela serkana chuan athi kanga anin kara mangai na kha avul le thei abe se ni ma se adu ang chuan thila thleng thei si lo deni sala chuan edai chu alo du ve tak tak boxi edai lem chan na chu rem changa la in anin nei som na chu alo sem veringota edai chu din mun khirh taka ading tanta deni sanena ani nei nia thlen ma thlenga serkana chuan ashiat na anei le tlo chuan atal boido na samai si deni sala chuan thlemin ka soi ang hian omla serkana chuan a mangai le mayang che ativel tlata edai ti ngai na shelo lut tuk chu a chan pa soi ang chuan a om ta top mai ma se edai chanu lo yar chuan an din mun lo sha in deni saril ro chu a mutlang veka deni sa chu mun le hmuna awa haw ngal bok serkana kianga po vakalin thil omzia zong zong chu awa shil bok edai hian deni sa hi adu ngai lo shimshima deni sai ro hi chuan alo du ru ring to thin sia tun bak bak ka hun thra hi a om to don lo ti sha in a thei to pin ma alo la ve top mai ani edai chanu in serkana thil omzia awa shil nu chuan serkana po chu a in ngai to na sa hle a eda in amangai na adon le thei na na athil ti zong zong te a han ngai to chian chuan selini zok chuan do ta shil ti aring tanta edai omna chuan vakalin awa fop taringot edai chu alo lom hle a amangai em khan a she chuak le to emo atimana ma se serkana thloka chuan engma ala lang chiang thei si lo amangai awanga fop ni lovin a shiat na amulet le mana ati wanga fop ani zok edai in sum zo to lo chuan a beng ta sok a mitha a nen lam anin swal hial beidon top nan ti in tu ka chuan teni sa chu pasalata na nei chu atum chin ta topa atu ka lo thlen chuan edai chuan mo kor a hata vela serkanan aron mucha chu ading chat mai edai chuan ka kornung hi min lo zip sakro ati chuan azip sak ve mai buka avai vai chuan a shiat na chu lo ki ri lo ma se engi mo shiat chwa chu anei ani tlai lo ni chuan edai le dani sa te chu anin nei ta tak tak don ta serkana nu chu mi thivui tur ang mai hian adum hlang hian alo in thuam hiala serkana ero chuan bara zu lo in vel mai boxi a chan pa chuan ron panin edai te in nei na chu vati top turin a thlema ma se serkana chu atang tlat boxi chutia anti ti lai chuan mi pakhat hian a poisa ba alo dila serkana chu ammu ta lo off sa to nen anin nyal chho ngal ringot chu pa chuan serkana chu a hnek ta top chu ta le a shiat na bo to te chu tlemin aron le tran ta a thian pa chuan shethiamin serkana zok chu aman beta miswal pan hena chuan hnek le turin angen ta miswal pa chuan makati viau voi khat hnek atok le cha ti chuan serkana chuan a shiat na zong zong anei le tle ta ti chuan man mo bak le nga tlanin edai te in nei na chunan manatum ta a edai te chu anlo in nei trap to a mi te chuan serkana chu lo lang man se an ti ngei mai ma se anila chu traffic jam a lo la tang zui a ngak thei to bik lo a kar chu kal san to pin edai te in nei na mun chu atlan thleng thak edai ne na chuan vakalin a mangai zia te washil nu chuan midang nei lo shram tur chuan awangen ta a edai chu alom ngei mai ma se chutia an lom dur lai chuan deni sate in nei tir tu tur chuan atak tak emoti in alo ziak fel vek to si dan ang takin edai chu deni sa nupuya lo ni man to si ma se ngai tuana an man nual nuwa deni sa chuan naktu ka office a kawakalanga kawati fel mayang atita a kutan beng le dur serkana le edai chu hlim taka omin anin mangai le ngoi to hle a ma se selini tan chuan hu an va han nuam lo tak deni sanen chuan tangrualin ruam man na ten om nei an tum taringota dana chuan mecha in an pasal te an thena tanga ni zathum aral ma chu pasal dang an nei thei lo ti ani a chu baka anin thena le kha chu assign lo chuan anin chen thei don lo bok
Denise chu in ngai tu harin in thenna lekha an sai ni tur taka chuan atlan bo ta dai idai le Serkan a chuan an va zong na satak mun pakhata hian an va muhlau mai Serkan a chuan soi sakatuma ma se Denise chu tal chuakin Serkan a kar chu atlan pui le tangal ma se edai nu te le Serkan a thian pa ten an lo man thei lawa thutlenga phor betin anin thenna lekha chu an sign lui tir mya Serkan te chu thamwang takin an omle theido na ni mel chumi zan chuan Serkan a chuan an thian tha te le an chung te chu ko khomin in hual thatna chu anei puya edai ma a chuan thing thi in nei puya som thale ma se a be sei lo zong in edai chuan a chang ta tlat mai mi zong zong chuan makan ti ishat na inei let le nan thei top ka chua ka ha to lutuk tuna chuan mani om ka duri atimiao si heng zong zong hian chan thata ka nei selini khan edai hne na nawa pai thu shilin Serkan a fa nge ani ti in alo shila Serkan a po shil chuang lo la keima in no te chu ke enkol mayang alo ti chu ni in edai hi ano pan lai tang to fasha nun lo she to ania wangin tuna selini pai lai po hi ti fasha adu lova chu wan chuan Serkan an anu pui ni tura som na po kha anar ta Serkan la chuan engma she ve hek lo le eda in asom na anar chu angai thiam lo hle a ni tin me chuan edai te na chuan kalin va bia ka tum thina ma se edai chuan alo be thadu ngai ta hau lo ni khachu edai chuan phone call mak tak mai hi adong ta tlat mai Denise chu lo ni in ani chuan thudik aron shil ta veka selini khan tal o tir chi atumania amma a in thren na lekha sign lo tura min thlem tu po ama ania ti in aron shil tamai selini chuan naw lo pai reng reng lo ti na emni le edai chuan thudika sha ta ngai ta ti chuan selini chu va panjilin thil om zia va zota ma se alo chan ma chuan selini chu ni kho shelovina om ta thut edai chuan damdo ina akal pui ta topa doctor chuan thi sen san wanga chutia omani thu chu lo shilin anau pai lai chu a tha ti alo shil bok selini chuan nawa pai tak tak ti chu achiang ta edai ti ngai na shelo chuan Serkan chu awashil ta topa Serkan po chuan makati in selini ne na an mudun lai a si lo thinrim tak hian selini chu awazo chiang ta selini la pek chuan I accident lim chon khan voi khat kabula ilmu lom ati mai boxi Serkan ril ru chu awa han ha tak chumi zan chuan edai chu Serkan a chuan lenga somin akyanga dam chunga omrenga du thu te chu ashila edai chuan engtin ma achang lo ngoi ringin atop na atana lampui ringot atu zinga chuan edai chuan Dogan na lekha nutsia in taxia achuang ta deya airport lampani na tlan ifane na inin kara ron tlak zep ka du lova min the ngilla min lo zong su ti zinzia ka siar nu chuan Serkan chu aman mo nge mai amangai ber chu airport a chuan zong kwal ta ruaya security ten an apply chuan edai chu thona alu don hai to si Serkan chuan lu ve tum mota ma se ticket nei si lo amang ang lutuk chu alu aron hai chana atlu ta nge chu vele edai po chuan a omnom lo na lian tak nei ve in akir le ta a Serkan chhuata lo let ringa mu chuan awa boy pui ngal Serkan po chu lo har ve in anin ko ngal top damdo in lama an kal nu chuan doctor chuan a result ta that thu lo shila ma se check thatli angai tho chutia Serkan anga lai chuan edai chuan selini chu awa mufu hlau mai a phone mang lai chu lo ship pha in a fa pai lai chu Denise fa ani ti chu sheta a Serkan bula chuan selini chu kai phein thudik tak chu a soitir le ta feka Serkan po chu a tho huai mai anu pa chu an valim to tak em zana te chuan leng chuakin konglaya te chuan anin fop ngoi ngoya in thlel tak hian zan hun po an mangduna ma se ahmania in check thatna result kha a thatlat lo Serkan thwaka chuan bok omtat a omna ber khirh la chu zaingam na chi ani si lo engtia renge adam don ti po shat ta lo lungai takin a hota edai chuan thil dik lo a om ti lo mu in Serkan chu apan ngala Serkan ero chuan engma a shil du lo ma se ngun taka a in ngai to nu chuan dam chung rei lo te a hlau thong le shi om ti reng reng a om ai chuan mangai te kyang a hlim thei ang ber om chu tha in a shita a ti chuan atu ka tang chuan a style a thak Adam chung avoi khatna leather jacket have in edai chu bike na phur kwal to vela a na chu ban sanin truck aleya chu chuan edai chu mun sang sanga azin pui ta thina ni khat phe chu lem chan lama lut ve in me che ma ading ve wanga a lem chan je lo lutu ka wang chuan edai chu lo zak lutuk Adam chung ni arei to don lo ti sha in amangai ber kyang anuam ta ka hun man chu atuma architect ro pui kumsom thum mi lek chuan kan survey si
amangai chuan ni tin tuat taka enkolin rilruna tak chung hian adom ram thina anat na awang chuan edai chu nupuya po neingam lovin fanei po adu talo chu adu thlanna chu edai tan chuan poma harviau amai ro chu mak tak mein kumnga aliam chuan athwa ka bok om chu abo ta dai lom om viau ma se edai nen chuan anlo in chen fil to si nikha chu akar chuan no pang pakhathi asu trepa chu no pang hlaulut tuk chuan athil ken lai chu athlawa Serkan a chuan chu no pang chu hawin kong en lova alo kan ringot awang chuan azil ship ama fa ani ti renga she si lo ma se rin lo tak mai chuan chu no pang te chuan alo lau hau lo a thelo sa a thlau pha awang chuan alo la thin rim zok zoma anu a chhun viau ni in alang Serkan a chu a man mo viawa ma se chu tia no pang te ma ni om ringot chu angai tua ve tho boxi akara chuan thutirin an in thlenga thla atum ta a no pang te in an in om na lai a soina chu a meeting na tur mun nen chuan alo in ep cha amak le zel nge mai meeting zo building atanga achwa chuan a hmelṭha a hmuta tlat mai edai nge chu lo ni in anin hmulo na array vele to bok nen an hnukte chu a ul hiala Serkan a chuan zanra gilbuya som ngal ma se edai chuan fa an nei ti a siang ti hlausi man mo takin a fanulo thlen ma chuan restaurant lampan chuan kalpui ta teya anin hmulo chung zong te khasoi chuakin anin kom tui hle a ama angreng khan an la in ngai ni in alang ma se Serkan an in ne soi chuan edai chuan na du ta bik lo idam lo lai zong khan min mamo lo thu hli ri soya tuna taka hetia min som le ta mai hi ka she thiam lo ti a changin kanuna tang hian kalbo ro ati mak mai ma se Serkan a chu abei dong du le hau lo idai nai om dan tur chungai to in athil design te chu a lei saka engtine mo a boss ani le theita ni tin mai chu edai hlimthla ang meya omin azui kwal reng ringot ani ni kha chu edai fanu chuan Serkan a shiat lai chuan anu chu aron ko ta thutna ma se edai chanu chuan aron soifel theilo zana chuan Serkan a chuan edai chu thut chilin akal sana changa anun shi om zia te chu ashil mela ala mangai thu chu ashil le bok ma se in chen du tu zo kha Serkan a kha ani sia du ati kwal mai tur kan ni lo ti in edai chuan akal san mak ma se akal pa chuan mana Serkan an guitar pick up pe kha athlau ta tlat mai le Serkan a chuan charwatin an hun kal to te chu angai to chuak le a edai hian theng hila tum tak tak ani chuan heng te hi apai bo dei to ang ti in thil om zia she thiam tan ta tongka soi mai ai chuan atakalan tir hian fu jok ti chu achang choi don ta ni kha chu edai kongkal lai chu alo dang chota edai chuan hauna sa hle ma se a fop lui tangat edai chuan nor son du ma se a mangai ber chu a thlalhel ru ve reng thosi chu ta tang chuan an in zui chhole tan ta edai fanu chuan Serkan a chu angai em a abula chuan atal ve chuta Serkan ala chuan angai thei der si lo Serkan an alo nar lai mu chu edai tan chuan thil mu shi om takani zan kha chu Serkan hena chuan thudi ka shil ta top mai ma se Serkan a chu alom ta hau lo pindan anin kal nanin inril runat mel tak hian atom tarenga edai chuan pindan le lama tang chuan thil om zia aron shil ta tho naw ka pai ti ka shat khan ka lo kol chia ilak du lo mai ba ka lo belo to lo tur che in message min lo thon box ya fanei i du lo thu i soi to bok nen ka shil che chuan min huat pha mai donin ka sha a atita a atuka chuan a fanu tet lai thalak te chu a entira Serkan a chu in ngai to chiangin a in thiam theilo ma se a cancer chu engti khuna po alo let le thei ti a sharan mai si a edai ne na chuan vokalin kadam lo le huna ha takin min en kulangai le dona chung zong chu in tor ka phal to lo tuna tang chuan min hu to ngai lawang in nu na tang hian ka kal bo don avati a edai po chuan aril rup mang chu lo hre thiamin ifanu hi voi khatal mulela ikal bo don nya ativeta a edai hian afanu hne na dot lo shilin apa chu van theng ringa kal thin astronaut ani thu lo shila afanu chuan apa hne na lekha lo ziakin balloon manga wana thlo chho tir alo tuma afanu ina du per chu a birthday ya apa mu chu ania Serkan a chuan shom atingei mai ma se afanu birthday lo thlen chuan astronaut anga in thuamin a local ta zan mai heta tang hian pa anina anga amo phurna hlena tumta ni afanu po chu ahlim nge mai aruma te chuan hruain thon thu hril tur te chuan nge na Serkan a chuan edai ne na an hun kal to te chu nau pangta na ngai nom theitur ang bera chuin afanu chu hril ta a alfanu mutlan chuan edai chuan Serkan a chu awazonga room pakhata hian a lut hlol room chunga chuan an thalak alo dar nuaya
Serkan chuan abung ruat tlem azong chu alo la da thachar tar chu ni in edai chu alom hle a Serkan bianga chuan a fop ta hian an fanu thataka an enkol theinan in khata anom hota a mase atira chuan khum khata mu chu edai chuan a du haulo chhuata mutna pha sakin Serkan chu amut tir mase hun lo liam zelin an mutlang le ta thawa an fanu chuan an kara mangai na a om thar tir le ta ni mase ni kha chu kara khatlai chuan Serkan chu a oma ron na ta thuta edai chu a hlau thong hle kongsira chuan din tirin damdo in lamakal tur chuan anora mase arin lo tak chuan Serkan chu a thing thita dai edai hne na chuan ipasela ta min nei du angem ti in diamond zungbun moi tak chu a phora edai bianga chuan lom wangin amit tu luang hial zungbun anin bun tir hnu lok chuan an fanu chu pangpar nen hian aron lang hlol an fanu chu zui zelin carpet sen lo in pha chu an rap kaya rin lo dewin an hmel sha tele an chung te chuan an lo ngak thup mai edai chuan makawati em ti chuan kumnga kalta an ti puitlin theilo kha an ti puitling theita tuna chuan nupa an ni ve ta roi mai hlim taka omin an hnu re lo te a phe chuan edai chuan na wa pai le ta hiala mase ni kha chu an zin na an motor chu kong laka a cheta tlat edai chhula tui bom chu ke in aron bozuya na wa ve chu ani der mai Serkan chu amang ang hle kalna mai tur an nei lo bok nen thingkung bula chuan anin pha ta top Serkan naw achar chu angai don ta rei tak anin boy pui hnu chuan no te chu aron trap ta rai raya edai chuan an fa pahni na mi pa ashing ti chuan an chung kwa chu hlim tak le in ngei takin an omzui ta ani atop ta